I video ah khan Lengpui velah te khan kan hmu che a ni. I ramhuai chungchang vel kha. Ramhuai hi an awm i ring reng reng em? Tun tumah hian subscriber ngah deuh mai Help Mizo kan nen kan titi dawn a. A channel hi ka en thin a, a interesting ka tia, a phurawm ka tia tun tuma kan hetia kan titi tur pawh hi zawh tur leh sawi tur atamin ka hria, kan call dawn i aw. 2020 hman dan te enge ni kum kum tha nge kum chhei tan? A sawi thiam har khawp mai, kum tha tih chu har khawp mai le. An hman dan hrileng in mian nang ching a. Aw. A nih leh YouTube YouTube bik ah 2020 kha i che tha in che tha tawk in i inhriam? Umm. A ka che that viau pawh kha chuang lo mahsela ka che chhe lo chu ka inti ngam pangai thawkhat in chuan ka hria. Help Mizo in channel tiin i dah ta, hei hian in enge a kawh tum deuh tlangpui Help Mizo in ti ta. Aw help Mizo hianin tum ber chu help tih chu pui an ti mai anga umm hei tian han sawi ta ila tlem a han sawi thui deuh ta ila hei hmangaihna lamah te an tluang lo ve a ni maw he han sawi pawp mai ila a rilru nana tam tak te kan tawk ve a khata tang khanin e tiang hian ka Mizo thalai puiah hian an awm a nih chuan tanpui ka duh a ni. I an buaina zawng zawng sut kian sak thei lo mai la, tanpui ka duh a, theihtawp ka chhuah dawn a ni tiin tihian channel Help Mizo han ti ve thuai mai ni, chu chu a lo chhuahna chu ni deuh ber mai. Umm a tha ka ti a, i channel ka han ching let vel a, ka han enkawl vel a, nikum ah nikum a i thil tih chhuah te pawh khan nula leh tlangval inngaihzawnna lampang chi te nupa Nupa nun ang chi kha tiang harsatna ang chi te kha i ti chhuak a le tleirawl te chenin a fuihna te en khatiang chi hrang hrang kha i ti a. Khami i tihna chhan chu hun kal tawh lampangah nangmah i relationship ah i lo chet fuh vak tawh loh avang khan tikhan i siam ta tihna a ni maw? Ni ber mai. Hei, tlem hi khan tel lawk anga tah khanin Hei mi tam mi tam tak chuanin eng vak ah mah an ngai lo maithei mahse mihring hi ka inang lo a, rilru natna te hi a lak nat theih em em mai a, an la na lo nih chuanin ho tein an kalsawn thei a, hma lam an pan thei mai a ni mahse chutiang thei mai lo te chu mihring ah hian kan awm ve a ni. Chung bik ta tam liau liau phei chuanin ka channel hi ka dedicate tak tak a ni. Umm. Chuan a nih leh video hi engtik dan velah nge i upload thin? Upload hun bi te i nei em? Ahh ka nei em em lo upload bi hi request in tam thei khawp mai a eh a tlangpui ni thum danah te hianin ka dah a a chang leh kar khat danah te tikhan ka dah a tunlai chu request an tam khawp mai a comment na lam kan thlir a eh lo dah reng rawh nitin a theih phei chuan lo dah rawh tih ang te ka tawng nasa khawp mai a ah ni thum danah te hian tunlai chu ka dah a ni. Aw. Chuan a ni leh i video hi heti hianin i hmel lang lo hian a changin a lang zeuh zeuh ta kha pawh kan la sawi chho ang a. I a script hi i ziak nge nangman hetian mic nen i thut chila i sawi deuh tawp mai. Umm hei ka phone hianin ka ka record mai zel a ka aw hi Engkhanin keimah hriatna hrang hrang te kha ka thiam thiam ang khan sawi chhuak ve phawng phawng mai a, phone ah hian ka record a tichuanin editor velah te hianin kan thun leh thin a tih kha a ni deuh ber mai. Umm umm thu i ziak sa lem lo a, nangmah tian i sawi deuh tawp tihna thupui i thlang a. Umm ah ziak sa lo han tih ah hian ngun takin ka ngaihtuah chhung thung ve thung a, ka ziak chhuak lem chuang lo mahse hei WhatsApp ah te hianin Ka sawi tur point hrang hranga kha hian ka list thla a, kha kha te kha kan en a, atang kan hre chhuak thei mai a. Umm. A, ziah sa te pawh hi ang thin a, i tawngkam a fel fai hle a ni tih i hriat khawp mai. Umm. Ziah sa chu ni lo. Chuan a nih leh, umm, tian i channel ah bawk chuan han kir leh thin ta ila, channel chungchang kan sawi dawn bawk a. I ka han en ka han en hian I Mizo society huang chhunga thil thleng hi i ti chhuak ta min ka hria. Heng hi i vei ve hrim hrim em ni Mizo society hi? E vei ve thin khawp mai Mizo society thil thleng hi. Tunlai ka vei em em phei chu i mipa ho te hi ka vei a. Ngatinge hmangaihna te kan lak nat loh tak em em. Hmanlai te han thlir ila, keini nge nge pawh ni kan naupan lai te pawn a ni. Ih hun hi a kal chak a, a inthlak dang lam a. Hmangaihna kan lak duh dan te, ih midang hlimna hi kan kher tawh lo te ka ti thin a. Mahni hlimna chauh hi kan kher a, tichuan mite rilru kan ti na a. Hei mi tam takin ka rin loh pui puiin an nun te min rawn share thin a, min rawn pe thin a ni. Heng atang phei chuan ka vei thin khawp mai. Aw aw, mipa kan tih khanin a mipa chauh pawh ni chuang lo, hmeichhia te pawh a inang vek tho a, mipa te pawh. Mipa an la an va ler bik chuang lo a, hmeichhia an va ler bik chuang lo a. A nawlpui hianin mi tam zawk hianin ka tih chu ka sawi sual deuh maithei a, amaherawhchu mi tam zawk hi chuanin ih Hei hmangaihna kan tih te kan la thu tak tawh lo in ngaihzawnna te maw kan la thu tak tawh lo a hei hi ka vei a kan lak thu tak chuan eh kan hlimna zel a ni kan lak thu tak lo a eh kan tih ne ne chuan midang tana rilru natna zel a ni tih te hi ka vei ve thin a hei ka promote hram hram a ni. Umm a nih chuan engvang nge niang chumi chu kan lak nat lohna chuan tunlai technology social media vang te hi a ni thei ngem engvang te nge ni a i rin? Eh, a chhan sawi tur hi chu a awm ang chhan ang lo i chhan pakhat tawp vang a ni thei lo. Chumi vang chu nia tih vangin a ni tawp thei ka ring lo, social media vang te a ni thei a. I ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, a fawm kim ber chu i zirtirna dik kan tla cham, zirtirna tha kan tla cham. Ka sawi thin a i ka thiante bulah pawh hianin Pathian kan mamawh lo, zirtirna dik, zirtirna tha kan mamawh a ni hi ka ti thin a. Tin chu nia zirtir tha hi kan tachham em em mai a ni. Thalai te pawh nu leh pa te atangin ngaihzawng nei dan tur te maw, mi rilru tina lo tur te, rilru nat huna awm dan tur thlengin engmah ka inzirtir ngai lo a, ka in dah free tawp mai a hetiang hi a tha lo ka ti a, hei hi a ni pakhatin ka hria a ni. A nih leh chu hei sikul ah te kan kal a leh Kristian chhungkua kan intia chuan Sunday school te kan kal bawk a, chutianga min zirtirna chu i kham khawp tawk lo tihna a ni maw? Min zirtir tha tawk lo i tihna em ni niang? Aw, hei hian sawi leh ta ila, a kohhrana te ka va dem ni loin hmasawnna tur kan neihna zawk niin ka hria i, kohhran te ngei ngei pawh chhungkua school ah te pawh ni se i, Pathian thu dang chu kan la thu tak vak a ni. Mahse thil pawimawh em em, thlara, thalai te leh thalai te an ngaihzawng te leh an thlarau nun ngei te pawh a inzawm tlat a ni. Ngaihzawng leh kan inkar a chhiat chuan thlarau a than theih tak tak loh tih kha a ni. Thil dang chu an thu tak em em, mahse ngaihzawng sawi dawn se an nui leh huk huk a, eng emaw ei ngaihthat loh deuh hian kan ngai a ni. Kei chuan ka ngaihdan chuanin heng ngaihzawng te, inngaihzawn dan tur tlangin rinawm tur te, sex chungchang te pawh ni se, kohhranah hian a ngial ang a, sawi chhuah pawp pawp te hi a tha ka tia, i in in leh in lamah te pawh i inzirtirna hi tha tak hi awm se ka ti. A nih loh chuanin i kan inhmangaih dan, kan inngaihzawn dan te hi a a dal tual tual dawn ka ti mai a, ṭahna ah hian a chang ve thei a ni hei hi. A nih leh, hemi chungchang hi i sawi tam ber pawh a ni pakhat a tun hnaiah chuan tawrh aw. Feedback te i dawng tha em nula tlangval hetiang lampang hmangaihna a luck lo deuh te khatiang ang chi atang khan feedback te i dawng tha em? Ka lo hlawkpui lutuk a chuti khati rawn tih te hi an tam ve thin em? Aw, an awm ve leh zeuh thin a ni, comment atang te message ah ten ka dawng ve leh nawlh thin a, hei i thil tih hi ka apply a tha khawp mai a tih te hi ka dawng a, a chutih rual chuanin i thil tih hi fu lo re re ka en tawh dawn miah lo tih te pawh a awm ve tho a ni. Pakhat ah chuanin hei ka video ka tih chhuah reng reng hi universal truth a ni lo a, dik lo thei lo ang chi ang khanin kei chuanin ka chhuah miah lo a, mimal ngaihdan te a tel thin a, tam takah ka hrilh thin a ka audience te pawh. Mimal ngaihdan te pawh tel a, dik lo thei lo a ni lo. Eh, ngun tak leh chi taka i ngaihthlak anga eng te pawh hi ka ti thin a ni. I channel hi tha ka ti, tunlai thalai te nan mamawh tak niin ka hria. Chuanin khami bika chu han kalsan ta ila, pakhat dang pakhat ka tuina em em thin i channel ah pawh ka en fo, hei conspiracy theory ang chi hi i tui ve in ka hria, tih chhuah pawh i ti chhuak hnem in ka hria, Illuminati tih te, chuanin atheist chungchang te pawh hi kan content creators group ah te pawh khanin kan innial nasa tawh a, ka vei khawp mai te pawh kha sawi a chak awm a, a nih leh. Khami kha lo dah tha lawk ta ila pakhat ka zawh hmasak duh che chu i video ah khan lengpui velah te khan kan hmu che a ni i ramhuai chungchang vel kha. Ramhuai hi an awm i ring reng reng em? Kei chuanin ka ring a, Kristian ka ni a, ka ring khawp mai a. I hei ka tet te atang hianin tih lam mai ka tui ve hrim hrim a ghost hunter tih te zone reality awm lai te kha thenkhat chuan kan hre tawh lo mai thei a zone reality ah te action ah te ghost hunting tih vel te hi keimah hian ka tui ve hrim hrim a ni nakinah chuan hetiang hi ka la ni ve ang ka ti ve dawn a ni ka ti a a thil mak a nia ka va chak ve hrim hrim a a Kristian na ang zawnga ah enge ni min a Kristian na hi chuanin va ti rawh chu min ti chuang lo a a mak hi ka ti ve hrim hrim a ni. A nih leh khami i video i siam atang khan i zuk experience a i zuk kal ta enge hmuh chhuah te i nei em? Hlawkna i nei em khami video atang khan? Aw, ka hmuh chhuah pakhat chu ramhmuai kan tih emaw tam tak hi hmuh sual a awm thei tih hi ka chiang a, ka zu hmu chhuak a. Chuanin ih a video a kan en ang ngawt hi lo ni lem lo, a hmunah tak tak chuanin A hlawm ve duh khawp mai tih kha kan sawi duh a ni. Chuan thlan mualah pawh khan i kal bawkin ka hria. Khati ang tho experience kha i nei tihna ami? I hmu lem, i hmu em? A ram hmuai tak phei chu ka hmu lo a, hmuh pawh ka inpeisei chuang lo a, han tih vel hrim hrim kha ka tuina zawng a ni, ka han ti ve rawih mai a ni. Chuanin Bible leh evolution te pawh kan kan hmu a i channel ah khan i rawn sawi a. Anih leh nangma personal in Bible sawi nge hetah scientist te sawi evolution kha khawi nge i rin zawk? Tia hian thian a sawi ta ila. Ka tet te atanga ka ka hriat theih chinah Class nine an vel niin ka tang niin ka tang ka hria a. Science hi ka tuipui ve thin lutuk a, a science mai chu ka ka va thiam viau chu ni chuang lo a, ka tuipui ve thin khawp mai a, Discovery tih vel te ka en a. Creationist ka ni lo a, Pathianin lei leh van hi a a siam ni sarih chhungin tih tawp hi ka ring lo va, Pathianin lei leh van a siam ang a, mahse gap theory an tih ang deuh khan Hun rei tak chhung i a siam tho ang a mahse kan evolve a ni, hun rei tak chhung khan kan evolve a ni tih kha zawng atangin mihring kan piang a ni tih kha ka ring ta a ni. Mahse Pathian awm chu ka ring ta tho a, amaherawh chu tikhan ka han kal chho ta zel a ni. Critical thinking lo awm ve zel a keimah ah i kan thil hriat thar apiang hi kan pawm zel mai tur nge, kan bei let ve tur an lo awm ni, a dik leh dik lo kan chiang ve tur an lo awm ni tih te kan en chho zel ta a ni, rilru neutral takin chu chu ka awm dan a ni a. Ka zir ka zir a, evolution in an sawi te, universe upat zawng an sawi te, i science ah hianin ei a lo inthlak nasa tuk a, universe upat zawng an sawi te pawh a lo in ang lo nuai mai te khan a sawn a sawn a, hang atang te khanin ih kan bei let chin tihna rilru te kha ka nei a, ah online ten ka theih ang ang ka zawng ve a ni, ih enge evolution hian chu chu a ti a, a dik ngei em tih te kha, evolution ah hianin kei ih midang rilru ka tihnat ka beisei loin lo ring te a nih chuanin an rilru va tihnat ka tumna lampang ni loin keimah hmuh dan chuanin ih eng nge ni dik lo hret hret hi ka hmu chho hret hret ve a tih khan Ken Hovin a phei chu a tha khawp mai Ken Hovin a seminar te hi ka ngaithla nasa a dik tak tak a awm a scientist science teacher tam tak te pawh a lo hnial dang ve awn awn a ni khata tang khanin ka rilru hi ka siam fel a E, evolution ah hianin dik thlap a pawm thlap tur chuan dik lo a tam lutuk a ni tihna rilru kha ka nei a. Chuan tunah hianin creationist, Pathianin lei leh van ni sawm, ni sarih chhung, ni ruk chhungin a zo a, ni sarih ni a chawl tih hi ka ring nghet tlat a ni ka dinhmunah chuan. Nia, i Bible ring tur chuanin rinna mawl mang taka rin tawp kha a ngai a. Khatiang a nih loh kha chuanin zawhna hi tam lutuk a. Khatiang deuh tawp kha ngain ka hria Bible rin dawn chuan. Leh evolution chungchang te pawh kha ania i sawi ang khan scientist te hianin an hmu chhuak belh zel a, a dang kha lawm zel a. Khatiang khanin a hrilhfiahna tak hi a awm thei mang bawk si lo a. Keini ringtu tan chuan mual mang taka Bible sawi lo rin tawp kha a hahdam thlak maiin ka hria. Aw tai thil pakhat ka lo belh leh ka lo belh leh thei lawk nem tawi te. Evolution eh Pathian a awm nge ni, Pathian siam nge ni tih ka rinna chhan chu evolution chuanin. Engtin nge aniang Big Bang Theory te pawh kan ti a ni. Thil te reuh te a awm a, a rawn puak ta dur mai a ni ti a ni. Science ina a chhan theih loh chu kha thil te reuh te kha a quantum mechanic an ti mi? Kha kha eng pawh ni rawh se, engtin nge a rawn puah a, khawi atanga lo awm nge tih hi a chhang thei lo va. Religion sakhuana hi chuan a chhang thei ve tlat a ni. Kha kha Pathian a ni. A siamtu kha Pathian a ni. Thil eng pawh awm tan nei awm tan nei chuanin I cause a nei, awm tan tirtu a nei vek a ni. Kha awm tan tirtu hun te, i hmun awl, space, kan tih te material zawng zawng rawn awm tir thei tur hi khang hun leh material zawng zawng eh ai khan a ropui a, a lian a ni tih hi i ka pawm dan a ni a, chu chu keimah chuan a ni, tlang takin kan sawi nih chu. Umm. A nih chuan Darefa a mi kha kha nen khanin vawi khat kha in inhnial chiam tawhin ka hria. I hetia video discussion te pawh hi nei chak awm dawn hle mai a ka ti a tih khan. Nia. Ka chak thui khawp mai hei sawipui ta maw mahse qualification ka qualify tawk em tih hi ka inzawt ve fo thin a hetiang sawi tur hian. Kei ai thiam tak tak zawk hian awm a heti hian sawi se ka duh a. Aw. Lehlamah chuan hetiang ang ho hi an ngawi thei ka tia maw? Tiang lampang hi an rawn ding chhuak, an rawn sawi chhuak lutuk ngai lem lo a. Enge keimahni angin platform hi an insiam thiam lo nge ka hre lo a, platform hi nei tha a, tunah pawh 200K chuang i nei tawh a, i qualify ve hrim hrim ka hre he lampangah hi chuan sawi tur hrim hrim hi chuan khawi khawi hmunah pawh Mizo society bikah chuan maw a ngaihven a ngaihven ta ngang ngang. Chuanin evolution chu i lo dah tha a, Bible lampanga i kal ta a nih chuan nichinah khan a tirah khan a hma chuan het lampang hi ka lo kal ve tawh thin a, mahse Bible lampanga i let i ti a, a hma khan atheist i ni thin em ni? Atheist chu ka ni lo, hei gap theory an ti maw? Christianity ah hianin, Christian na ah hianin evolution leh creation hi an chawhpawlh ta a ni. Pathian hianin lei leh van chu a siam ngei ang. Mahse kan evolve tho a ni. Ni sarih chhungin a siam lo. Hun rei tak chhung kan evolve a ni tihna kha awm a nih chu. Kha kha ka ring kei chuan gap theory kha. Pathian chuan a siam tho i mahse kan evolve tho tih kha. Kha ka ring thin a, tunah chuan ka ring tawh lo a ni. Ni ni ruk chhungin a siam ngei a, ni sarih ni a chawl tih kha ka rin dan a ni tunah chuan. I channel ah hian thil dang tam tak pawh lawmin ka ring a, heti ang lo lampang hi mahse Tun tumah chuanin khami bi khami chin te kha han ta khanin han inthlur bing ta ila, e tawp lampang kan hnaih dawn tawng a, kan inkawm rei lutuk lo ang a, ni dangah topic dang a ai tha zawkin kan ti leh kan ti chho zel ang a, kumin chu hetianga han in collab chhoh te pawh hi a chak awmin ka hria. Nichita kan sawi tak ang khan Darefa te nen te ho te pawh khanin khatiang ang enge han inhnial fiamna ang chi te pawh kha han innei la, a tha viauin ka ring. Chuan a tawp nan engemawni sawi ve duh hrim hrim te i nei em? Umm a awm ve zel hei i tawi te an sawi anga i ka vei em em thin ni chin a ka vei bawk kha kan sawi hnawn anga i mi ka Mizo thalai pui te ka chah duh chu i Hmangaihna hi hei mi rawn betute pawh hi thil kan sawi kha kan kual deuh duai nga. Hmangaihna hi sawi fiah rawh ka ti thin a ni. Min lo betu tam tak hi i tunlaiah mi tam takin kan sawi fiah thiam lo. Hmangaihna chu sawi fiah thiam theih rual a ni lo an ti a. Vana rah ang hialin an sawi a ni. Hmangaihna chu hriat thiam theih reng reng loh, a hriat thiam theih tho si ang deuh te khan kan chhuah a ni. Kei chuanin hei ka pawm ve lo a, hmangaihna hi chi hrang hrang ten kan then a, kei chuan hmangaihna hi chi khat chiah awmin ka hria a, ih hmangaihna pawh hi a hrilhfiah theih a ni tih hi ka pawm a, ih chu hmangaihna hrilhfiahna chu Isua lei a rawn kal pawn a tum ber a ni, mihringte hnenah min pek a tum ber a ni, ih chu zawng hmangaihna sawifiahna chu hei hi ni, midangte hlimna dik tak leh eh rinawm taka midangte hlimna, kan hlimna aia midangte hlimna kan ngaihtuah sakna hi, kan duhsak zawkna hi ih hmangaihna a ni tih hi ka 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 sawi duh a, chu chu kan chah duh chu kan Mizo ka Mizo thalaipui hmeichhia leh mipa te khawngaih takin a pui nupui pasal nei te pawh a ni buaina a tam lutuk mi rawn betute atang hian ka ka hre chiang a. Khawngaih takin i kawppui tan rinawm rawh. I hmangaihna i sawifiah thiam rual loh a ni lo. I kawp i hei Kan hlimna kan duh lutuk a, mahni hlimna hi kan duh lutuk a, mi hlimna tur kan ngaichang tawh lo. Kan kawp nawk nawk a, kan rinawm lo a, pa ho pawh a ni tho, nu ho pawh a ni tho, tlangval nula rinawmna kan tla cham tawh a ni. A social media ah hmel tha tha kan bia a tih kha a ni lo a ni. Chuvang chuanin kan kawppui te ah rinawm ila, he Mizoram hi America tluka nuamin kan siam thei a ni. I a nih loh chuanin he Mizoram hi mittui tlakna hmunah a chang dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni, ka chah mawlh mawlh duh a ni. A tha hle mai rinawmna. Kumin chu hmangaihna lampang ai luang lem bawk a, nupui te pawh, nupui hmel te pawh kan hmu ang chu tiraw? A, hmu rup mai thei ni, a hriat miah lo. Ka inti thu viau tur a ni hrim hrim si tih hunah chuan. Awle, inkawmna hun in pek ka lawm lutuk. Awle, kei pawh ka lawm lutuk e.